YG ron kalan hmu ve le mingyu le anu li mei te chuan thiam taka Jayan le a thian te ti dan chu soin an lung oi lo na chu an vui pui ve na sa hle a go chung kwa thlenga ngong the ni thu te soi kwal bokin YG in Jayan om ve ti a sha chuan alung oi lo hle a anu shon te nufa la chuan an hek thiam na samai si mingyu chuan YG churun nai bokin an the chuan na lama analai te chu in lak engi mutum tak chuan aron ko hmu vela YG chuan lo nem sok sokin anani chuan damdo in kal tur shilin doctor ni lo thu a soile faka alu san zui ngal Jayan te po a che dana wang le a chanu kyan jin chuan a chan dana wang chuan alom ema a chanu chulom thu a shil mol mai Jayan po in ama aven him chin dana ti ve mai ani thu chu alo shil boka kyan jin chu alom bang thailo ani Goyan nen chuan kut in von tirin an pahnia anin hmezia le alom puizia te chu a shil dun mol mai boka Atana mi pachat tak anei ve nge be sei thu soin Goyan chuan duru ka nei ve empty alo zot ve khawa chuti lai chuan YG lo lut mek chu mu in kyan jin la chuan YG ngei chu adu ani thu chu alo phalo na samai si an bul alo thlen te chuan alo en ngoi YG chuan lung oi lo takin chulai hmuna om tur ani lo ti Jayan chu aron shil ngal panga Goyan chuan lo chan watin kyan jin po in chung kwa an ni ti a shat le ngat phai chuan a hlim na chu a chem sang vet to hle a swang to na te chu thup mai lawin a soi mol maya YG chu a mu phata changa a do chan ngal dan te anin koprem the ni ngat phei chuan Jayan nen po anin nei zwal pha thei ngei don ti te ngai to in ama to ka alo hlim ve hle a mahse YG ero chuan ngatan ma alo ti ve hau law Jayan zok chu in biak na nei pui turin a kai chuak zui nal na la kyan jin chuan mak ti hle in zui ve moya tum chu Goyan chuan lo chel wat thung a patte thin ur mel ngai to chuan chutia zui ve ringo chu thil ti chi ber ani lo thu chu alo shil boka YG chuan mi om lo na mun dewa Jayan chu din puin a thua oi lo chu alung oi lo ema Jayan nero in a chanu kyan jin ne na alo in tiam to awanga kala ngai thu chu lo soi ve tlatin YG thin rimero ala in beng dai thei chuang lo thik na nen a thin lung chu a so bul to a Jayanin anin zom na po a chan chaberin ami padu masak ber ani wangin engkim chu ti top maya du a YG ero a thin ur tul thunga adu anga amanin anin zom na ti topa kyan jin chu kopa an mo phur na te hlen chuak dun tur chuan a be sayem ni ti zotin chutiang ero thlen ti ratum lo na sa hle thunga Jayan po chuan YG chu duru ve hle ma sela atan tling sawin ain ngai tlat lo bok chutia thin rim taka in nai taksi an lo in din chil lai chuan yan jin kharon lang ve hlolin Jayan chu arun chan ngal thwaya an om dan na aman to mai do ne mo anti lain Jayan chu chong thailo ni ma se abeng angong kher lo ti ron soi ta hlo thungin Jayan chu a thor huai mai Jayan bia ka du ani chuan aman a chan pui thei thu te soya YG chu beseu sewin YG ero chuan chong kam nem pon alo chang le du lawa party na lama an lu le nu chuan kyan jin u na pa te po lo om ve to in a roi ve hle to te alanga nula laka a om dan ba ka mi pui ma chuan a zak lo hle Jayan na mu chuan a mu nu ang hle in lo shangal chat boka kyan jin chuan a chianu ani thu lo sei thwain Goyan po in anu pui huala ni thu chu lo sei ve ngala kyan jin u na pa chuan a chong kamero adu tuilem lo hle a ani ang mei cha chu shenge yin a insha a bara a mu to thu ron soi chuak ta hlol bar na thok satlia mai ni lo ani thu chu ala soi ta zela Jayan po chuan bara a thok ngei ti alo phalawa kyan jin u na pa po soi dik in ti takin a in ti thei hle Goyan ne na chuan engtin nge nu pui tur a zun dan te zotin bara thok chong thei lo le ngal ti in anui za ru hle a
wai ri zawk chu alo in hum ru hle kian jin chuan giant chu lo chan ve bawk mahse a una pa chuan giant chu a hwa zawng taka ni nge ala du tok mai lo bara in swar anga soin ama po in dora tum thu le mahse arem chan tak lo thu te soi zelin tuna apon ba po mi pata anilom ni ti in atak sa hnuaya chuan thupa nei so kem ni atile zela goyan chuan ata ani thu lo soi ve makin zep tur nein a shelo ani che kang chu a sol ba lai chu alak thlak saka giant chi chu an lo notice ngal chat goisi product harber ni in aman po 8 digit vibel chia man hial ani a ani bar thok ve mai nei ani chu an oi theilo ani thil dang zong a yin kian jin chuan lo en uluka giant ne na chuan ama le yem ni ti oi lo mel taka zot ve ta chutin a chan po adu tak yg nen anin chu tak kha ani miau wang ani kian jin una pa la chuan rem cha nga lo la in pa fa chuan nula anin chomang hialin arun chwa a mel noi song te chu aten om hle kian jin po in giant churin khlel na mit meng nen amel ta renga yg chu arun chong chuak ve ta bok ama nge in giant tan ale ani thu arun soi ve ta khawa a chan po gu chung ko mi le sa ani to do na wangin an tan chuan an chung ko mel lan na zel ani to do na goyan shat puin na nge ti ani thu soin goyan po chuan lo thlop ve thwaya kian jin po tho hwain mahse a unau pa ero ala du tok lo ta fo giant chu no chu zuar te nom takani thu soin poisa wanga mi khuma lon kai chin ani a hlok nan ti she nei lo me chia anga a soi tak hiala chuan yg po an sum thei ta lo asana chu phel mol molin kian jin unau pa lak lak lo ze chu a hnek zui ta chwaya chhuata atluk thlak po chuan dim lo taka ku thlak mol molin room chhunga omve dang te chuan tu man chelngam rengan om lo giant zok chuan engtin tin ne mo yg chu arun dang ta sham zoka giant om lo ni si a that du hial mai thei ani kian jin unau pa po kuta torda na alung oi lo hle yg chuan pan hnai le mai tum rualin alo to hnung zui rok rok thung yg chuan thin rim tak hian adu ani phot chuan bai chung ko sum don na chu akuta a om thei thu shilin avo ta mi kian jin unau pa po angoi chiang hle yg thin rim taka a chwa nu chuan giant chuan kian jin laka guyan nen chuan thu pha choin kian jin ero in alo ngai swal man chep chu alo in thiam lo ve hle chu baka yg om dan kha thin rim lam in pa alo ti hle zok thunga adu na alo pung thur thur zok chu ni in alwang liam hne ve hle ti chu mi mol bertan po hai chi rwala ni lawa giant ne na chuan yg nai thei tur chuan puina ala dil ta deuh dewa giant su goyan bok chuan thale in kongchan ven thlen chuan chuka du thu a shila goyan chuan makati ve deu giant chuan yg ina akal le don ti a shil thei miau lo wangin an bo rak ton nen ke akal ri mai adu thu chu a shila alo oi sak ve mai a pate ya ama in control zo lawa midang ko ta thak ala mungai lo thu shilin makati thu chu a shil ve luam nuwa giant swak tur chu a kauding le teddy bear lian lo te ke deu hiron phor hlolin a birthday present ani thu chu a shela giant chuan chumini chu a pian chamani ti po alo thei ngil min der anu ti lawa midang ne na changa thil pek adun ngai lo thu shilin chutia a soilai chuan thil pakhata she chhuaka jinglama yg yan chia pekha a pian chamlom puina thil pek ani thei ti chu ina thlen chuan chut phasa ya chuan yg chu alo mu tui hle giant chuan pan hnain a kianga thuniam chuan a mel chungun takin a thlira yg laka aril ruput mangle atana athil pek chu sha thiam har sa ati in ani po chuan adu tak zet to ti a hai lawa akuta pemna te po chu dam doi noi sakin yg poron harin har ang ero ina omdu lo thunga giant mani pian cham thei ngil chaka chan te lo holum na ringo ta boy pui chu ha thla ka ti hle
atuk lama jayan le kianjin te po bazar dunin kianjin chuan thomhnaw leina sa hle a jayan po adu lo chung le ke ve zel bokin chutia a in le chiam chu jayan chuan a chana lo zota osam fe le phur tang mai hian YG ril rut ne tuma chanalak tur thu lo soin a ne the ni phei chuan an pahni in chung kwa an yanga anom dan tur te soin a phur hle a jayan ril ru ero anuam thei me ulaw kianjin chuan puiturin ala som ta deuh dewa YG chu ama ai ngo chuan a sha chan be sein kong tam taka a puina ama motor thu chu a soya a kong zo mek chu nuam ti in a hlim tak ze ti chu a lang reng bok jayan hlim vak lo mel chu a mu mai lo boka in thashin mel tak chuan goyan chu a du vak lo ani ti ro ti zo ta tolin jayan chuan chan har sa ti hle a kianjin chuan shethiam takin kumni chung mot alo zui mi paten nom bokha alangai to emni ti in zota alung oi lo hle ani ang mi te nom tan a chanu chu a phal lo ve bur bok jayan chuan a thin lung chu a thunun thei lo thu alo shil ta ka chuan a in beng dai ta dewa a thavya emni ti zo ta tolin YG ayin a tha angem ti in zo zuya jayan chuan a chang thei lo a chan po an soi mek mi pa chu mi thu mun an ni tlat wanga ni kianjin chuan YG phone number po ala nei lo thu soin chanpui tur chuan angen le a YG te meeting nei lai chuan a phone a message don ri ka wang chuan a phone chu en zoya message a mu fia rol chuan ranglu tu ka tho chuakin atlan chuak zui ta dai chen wang chuan rang takin ron zui ve boka motora an lu nu chuan kalna tur ran don na mun chu shilin chen wang chuan chulai mun chu in ngai zong te kalna mun lar takani thu chu alo shil le ta zela YG chu a phur mel na samaye mo lampan ma support tur a shilin thomhnonal taka in bel tur le chuan rei taka boy le phota ni po atlak don to thu chenwa nga na ron shil ta ka chuan rang takin a thomhno in bel nal tak nen chuan a tumram lampan chuan an kal tangal a munawa thlen chuan chu mun moi taka chuan a tum lo dewin jayan ni lawin kianjin zok chuan lo ngak ta tlat mai YG chuan a shathiam lo hle a hlim mel te po chop le chilabo ngalin kianjinin jayan phone manga amma na lo text thu a soi ba kha jayan po in a shat pui thu chu a soi ngat phei chu a thin rim zwa hle a kalsna tum chu kianjin chuan lo dangin a ril ru ne tum a chanalak dan chu soin an voi khat in mu na changa a du dan te chu a shil tlang ta roya a soi zo meu chuan a thove hwai mai YG kal le mai tur chu kianjin chuan alarem tilaw alaka aril ru tlang taka a phor nuwa po eng reaction ma a pelo chu a shathiam lo hle a YG chuan tlang takin ama a chuan phurna a nei lo thu chu alo shil ve ta mak kianjin chu aril ru na in alung oi lo hle a YG chu mangai na hlau midang laka feelings nei hlau taka po in a chak lo na ani a hlo wang chawani thu chu a soi ta phiara aril ru dik tak po tilangam lawani thu soin jayan nen anin an lo thu a soi chuak ta hlol mai kumni chunga a kop milak tlak lo zet ala du dan chen chin chu a soi chuak pal ta phong maya thui po a soi ma chuan ranglu tuka aka chep zui na in YG po chuan a kal san zui ta ngal kianjin chuan YG kal nu chuan engkim chu ati boy le vek ti ngai to in alung nor hle a chut pha a YG phone lo ombal moi mu chuan lavatin pek le moi ai chuan a thil sha do sha chak na chuan a khat ta zoka a in thiam lo wanga ngai dam dil ngal mol mol chungin phone chu a honga a number biak zin ber chu en wangin chu nu ngei chu a mei che thu ru ka ni chu a ring thiam ta ngal jayan po anom na mun lama chuan ril boy takin alo in khap ton ve seka YG tan chuan kianjin chu mei che tha le ting zo ka ngai mahse a ril ru tak chuan sha thiam har sa ati ve hle a chumi nu lo ka YG ne na changa text message adona wang chuan kal tura aron shil na lam chu man mo lu tukin a pan ta ngal chulai mun na va thlen chuan YG chu lo om lawin a tum lo dewin kianjin zo kin lo ngak ta tlat
kianjin po in giant ber khera mu chu makati in a shil hai ve le a phone manga hwaiji nen in mu adu thu a shil dan te chumi nuwa hwaiji phone thengil mang boka ama a kau chwa dan te chu lo so in giant kher ani chu makati in a shil hai zia chu alang chiang hle giant po chuan in thiam lo tak ngai damloh dilin a soifia thei thu chu alo shil ve ama atina du lo wang chawa ala ka changa se pani thu te a thei ang to ka lo soi ve in a chan chabe ru na lai chu a mu thei bik lawa a du phot chuan engpo achunga ti tura shil mia bokin a phu thu chu a soi ve bok kianjin chuan hwaiji chu kumni chung alo kop milak tlak lo pa kha ani empty chu a zota giant chuan chhana shehle mahse a omdana chang chuan kianjin chuan lo sha thiam hle mahse atum lo dewin kianjin chuan engwanga shil thuai mai lo nge ani ti chu alo zota khovela mi pa te chu tam takan om thu le a chan chabere ro ama chawani thu shilin a hnuka ulve chwaka giant chu hwai sen tura shilin hwaiji chu nei thei ngei turin a du mahse giant ni ro chuan a phu lo zia soin hwaiji chu beise ngam chi ya po ngai lo kya jine ro ama angai to zia a sha to awangin hwaiji chuan a du ve nge ani chu aring thiam to giant chu fui sau sawin anin chan thatna chu a thukin a ro pui hle hwaiji po a phone thei ngil ti a shat nu chuan ron le tin kianjin ni lowin giant na ron mu ve thong chu makati ve hle a ril ro rak reng zo na te ron zo zom ngalin kumni chunga mi milak tlak lo a phone na angai to chin chu tunge ti in ron zot ngal mi alung oi lowin thik na ina khata ni ber giant chu a chan nuin a fui chabuk an yang a ril ro tilang turin hwai sen na anei chatok boka hwaiji chonglak lo lai chu kwai kunin a muya chuan lo fo sak ta chuta hwaiji po phok taka mengin soile chuan tu renga lo zan lim tak chuan hmang dun zui ta bok atu zing lama chuan lim taka insiam dunin hwaiji chuan zan je ei tur lo ngak turin a cha thlapa giant chuan a phone a message dongin goya nan dinner ei pui tur a ron som na ani hwaiji chuan a rem ti lo nga hle mahse giant chuan engkim me chingfel tur soi pui hun ani thu soin hwaiji po in a top nan kal chu a phal sak ta sham goyan le giant te in mu chuan giant in thu soi du anei thu a shil nga la goyan po in nei na ti to pa du na thu em ni ti in lo zota giant in alo shilok chu makati hle goyan ni ro chuan chu timmaya giant kaltir chu alo thei tlat lo anu le pa boral dan chan china shil tu empty zotin thon thu ang dewin a shila kumsom liam ta khan anu le pa te chu party na akal tura in wa sain vila pakhata ani a pate chuan zoi ru ve bokin chulai hmuna chuan kang meina sataka chhuaka a pate chau chudam chhuaka ni giant chuan a pate chu a ring hlem ni ti lo zot ve bokin khang thila thlen nuwa mi zong zong soida ni thu chu a shila apa a lawa apu a retire huna chuan go chuang kwa chu a patia kuta chuan engkim vek don ti soin chung ro sum vela du wanga chuan a pu giant chuan a oi phal mai lawa ama giant chung chang thlenga soin kumsom liam ta akang mai chuak na sa taka a chan chwa tak le khami wanga chong thei lawa tak chan te anu po thi le dam in kar da tu chu a pate vek ani thu shilin giant ri run le tok chu a mit tu lwang zoi zoya oi har sa ati mahse anu mi chung ko erong bola a thola ya thil thlenga ni miau si chiang takin ama po in la she si goyan chuan engkima wang chuan ani po in phuba ala ve du nge ya ringin a pate laka chuan phuba lak nge ya tuma anu le pa te tan chuan chu hun chu rei takalo nga to thu ri runat mil tak chuan a soya giant chuan enge ati ve chuan ang ti in ri runat mel takin lo zot goyan chuan ama chu atu ka apu pian cham an lom huna an remrat ang nge ya pasal nei turin asoma ama chu mi poimo tak ani ve thu chu a shil bok